Kobel khu lo langa chia lo chu an chia lo pui nang duang chu na lo hau meka ani chu an pui na meyang reng de rowa anei ania chulai muna chun ain ti thu hle mai ani chia lo dang chu a shok shrep shrep maya an zinga pakhat chuan alo chan ve dewa wang chuan nang duang chuan chunu chu a han khuain wei ta deuh hleka noi chu a khuain wei dewa wang chuan mi pakhat chu ron kalin ani chuan a ron chan ve boka nang duang chuan inu puyam ni ti alo zo chuan chupa chuan lani ri love nakina chuan min la du ve nge yang alo ti noi chuan a mel deuh ram rama chuta chupa le nang duang chu anin chang lok le ta nang duang hena chuan chupa chuan meyanga a kho sak zi ta chu mitin re nan hria ti te ha soi khuma chial lo ve tho ani dan te ha hril fia bok chung thu a soi wang chuan nang duang chu chupa laga chuan a thinarima chupa chu khoi a han tuma ma se ani chuan a ban ve ve a chuan lain a che thei der bok silo chidin loin chai lai lai la chuan midang te chuan ron thel ta a to pa zong nang duang chu kal liam ta chumi hnuwa chuan nang duang chuan an pi ber phit chu bolin atang chuan ro hrui chu don meka phit chu sumdong hausa tak mai fanu wania chu wang chuan mi pa adu phot chuan adu du chu anei thei nia in ngai ti chuan apa chuan mi pa pakhat chu va mu puya chitian loin kom lai chuan an chial hote chuan ei tu ron pe an mi pa va mu chuan noi chu amel tai dewa phit chuan chu a mu mai lo chumia wang chuan a zan la lain noi chu hrem ta ama aya noi chu ami pa muina angai sak zoga wang chuna thinari em mai ni voi khat ma ami pa muna chun ron kalve to lo tur chuna tia chunu chu a hau shrep shrep boka noi chuan khongai dilin ngai dama dil lom mai chumi nuwa chuan pit chuan na trin mang chuan noi chu a hau ta noi mal pui vera kan lai chuan midang te chuan lo thel thuai thuaya chiti lain pit chuan thel lem lovin a kal san tak mi mai ni pit pa chu sumdong house tak mai ni in mei chedu tak mai ani boka a fanu po chuan apa mi ji chu a hai lo le pit chuan apa hena chuan khatiang mi pala ga lo lu tu kha pasala ka nei du teu lo mai ti in a ma an mi pa mu chung chang chu a soya chupa chuan ama ain noi chu amel tai zo ka nei ti po a hria chu tiang wanga nei du lo chu ani ngeng he sin chulo in thlakin khobel khuwa chuan albata chu haron let le to a tuna chun sipai lal tang mai kaptein ani to hiala apa mu vele chun za takin chibaya buk jingal apa chuan afa pa chu kaptein ani to wang chuan alo chuang hlai maya chumi hnuwa chuan an pa fa chuan in ku ta vong mai ni sakor to lai lira tang chuan unau pa chai po churon chuk thlave boka ani po chuan apa chu za tak chuan chibaya ron buka apa chu an fa te pani anon hona wang chuan al hlom hle mai him taka anon hona wang na lom na buat se tum ti soi ngeng hea afate pani chu duat tak chuna pom vong mai ni chiti afate halo mu vel lai chuan chial hote chuan sakor to lai lir chung chu han lo bi dak daka engmo tak zongan mu ni chai chuna pa hena chuan nersia tia du cheka nei atia apa chuan engmo lo ti chuan sakor to lai lir atang chuan namdang nu la ena chu ron chuk ta heu mai anu puan ni thu chai chuna pa hena chuna hril ngala apa chumit meng atang chuna lom melu tuk lem lo chutia fa pakhat zokin engma shilova nu puyaron hon ngota wang chuna pa chu lom lo hle maya chumi zana po chuan ani chu asar mon kuma chai po chu ain thiam lo hle maya apan hena chuan ngai damadira anu pui ena chu pomve mai turin an pa chu ngen hialani apa chuan ti thei dang ani tak silo wang chuan ena chu ha pom lo thei talova chuti lain afapa albada ero chuan Thai nula nge anei turani ti chu athu ro lum mani burmai an mani lo lom na tur hun na puat saya chuan nitam taka som don ti te ha soya alberta nu pui tur chuan an khuami nula za om tak tak te chu so matumani chuti lai mek chuan bua le pa chu bu fai te an sal awangin anin lampan chuan rilruk eng thol takin naloi khal ho meka anthil le tur te soya lim taka bok to lai lir chunga hanlo chuan lai chuan suam mangan tok tatlat mai ani chuan apa chu kongsi ra chuan the thlain apoi sai chu chu sak an tuma bua chuan apa chu sutan puin aw lom mai pakhat chuan bua chu ron man betin chuti lai chuan pakhat chuan apa poi sai chu chu sak kalo tum ve boka bua chu ma ang zet chuan aw vaka misual pakhat zau chuan
apa poisai chu ha chu sak thei ta bua chuan apa chu anat le nat lo zotina zu bui puya chuti lai chuan miswa pani ta chu engthol takin poisai keng chuan kalbowa bua chuan va zui le halin poisai chu chu sakatuma chuti lai chuan an bul luya chuan albert ta chu han lom hlau maya bua te auri ang hria chuan an ni chuan mai chetan pui ngai au thom chu ngai thal liam ringo tan tum lo ti chuan lampan chu na ron chho ta nei chuti lai chuan ru pakhat le bua te chu han lo in chai meka poisai chu han lo in chu ni apa chuan ru te chu haron beile ta ma se anni pani chu in suala lo thiam khera apa chun petlu top mai chutian lo in chai ve lai chuan albert le anau chu ngun ham kengin naron chowa albert chuan silai kengbok ma se ru te chuan bua chu in pen naran mangtlat si miswat pakhat chuan bua chu in pen naran mangin albert ram chu ron pana a pistol chu phi thak sakin anin sual zuita miswal te chuan ngun naman kenga an vai thiam phian mai le hala albert chuan engtin ma chuan ati thei tabik lowa amairo chu rei fe mai anin bei tak nuwa chuan nakina chuan miswal te chu an tlom zo don ti tamaya ma se re lo te albert te chu an chana chetle tatlat mai albert nuwa chuan miswal chuan ngun ham chuna sata albert chuan ngun ham chu kengin theile theiloin miswal te chu la beile ta bo te pa fa chuan an lo thlir ringot mai ani ma ang zeta han lo thlir lai chuan miswal te pahnih chu han tlan chia chuti lain thisen a hlo nem em awangin albert chu ni khor kheloin om ta bo chuan duat tak chu nain kol chun zom ta soing har an tungial point albert chu haron har thei taloni chutiang ani tak sia wang chuan an in lama chuan an hrui pheya bo chuan an ina chuan albert a hliam chu duat tak chu nain kol ta a hliam chu thu vak lo ma sila thisen a chu na sal heya tuna chuan a thisen chu te ti top toin bo chuan nim dam doi te chu halo bel meka albert chuan chutia duat takayan kol tu mai chia chu a mutai ve tariawa akut chu halo dom sak vat mai bo po chuan thilom zia chu a hailo ma se kal sonanga yawangin akut chu zoite chuan ala thak saka anni pani chu hin belo ma sela an thin lung om dan chu anin hailo ton view mai ani bo chuan albert chu pom thawin awom heng chuan a poma chuta aliam te chu atuam sak zui chutia duat taka en kol lai chuan albert chu aron har chung lova ma se thilom dan chu a hailo ti ro riat albert chu nakina chu ron harta chuti ron harta nuwa chuan apa ne bua chuan an lobia intin nge an thom kha hriat jok tin an zoda albert chuan an bul hnai lo ka khanan om thule bu auri rhita wanga anon kal thu te chu ha soya an buena to chung chang chu han soiluam nuwa chuan pa ber chuan in hnuailama I thian pa ha kalo zu boi puyange bo hian alo boi puyang che har sanai nei chunan hena hian soila hanina boi pui zerang che te in hnuailama chuna chuk thak santa anni pahni chu thinlung in po angreng tak chuan ti duna annun na ha chan him sakawang chuan bo chuan albert hena chuan lom thu wasila ei tur te chu ha siam sak boka chumin hnuwa chuan albert le anau chu in lampanin kalantuma anin thla liam don ta hanin thla liam dona chuan bua le pa chuan lom thuan soi mol mola albert te po chu lim tak chuan kal kiang ve ta ne an liam tur chu bua chuan a mel vong maya athin lunga chuan lal thara lo piang tatlat mai apa nen chuan an kho har tar yeu te hian a hria albert zona kalsan mieu tasi chuti lai chuan khuwa chuan albert te unau rasira matranga anron ho thu chu haro thang vela khuami te ti tui berani afa pa te pani lomna abu saidon ti te han soiboka chu huna chuan an pi le an pu te po chuan kaldon ti te an soibok chilhozinga mai papa khat chuan noi chu a chil burmaya nakina chuan anu puyalani ngei tur thu te ha soivela noi chu abem kul de reng mai ani ma se noi la chuan lo chang thadu lo le mai sia chuti lai chuan chia lo nang duang chu ha pu chuan lo bo bedroom mai pit chuan nang duang chu ha ko vak bok sia pit chuan a paru ma chuan nang duang chu mang tia ring chu wang chuan kong khar chu ron chum bur mai ni anni pahni la chuan an mu chu han hlau le mai bok sia apa chuan nang duang chu tu ver tang zung thlatur chuan ati tangot mai tu ver la chu a sang ro pui mai bok sia nang duang chu zuang thangam bik lo apa chuan pit chuan ron muang ti hlau em awang chuan nang duang in ring lo lai chu anam thata top maya ani po chu theilo chuan in sa seng zui hao apa chuan pit chu hawam hachona
phít là chuan khơi à nghe năng đuông ôm hay lại lâu chuan ôm na tu ra này lâu lâu tia chút tiền lôi in nhiệt bụi về lại chuan năng đuông chu ăn nung lắm trang chuan aron kala phít nung trang chuan apu chuan năng đuông chu athu soi tur te chu halo sila an pahnia an om dun chung chang chu soi lo turin lo khap mol mai phít chuan apa hena chuan Albert te unau an lo hoa apa ina lom dona chuta chuan min som ve sin tin kalpui tur chu na pa chu lo soma apa chuan phít chu lo fak vel luamin Albert chuan ani chu athan nge yarin thu te ha soi vela phít po chu lo lom hle Albert chuan apa hena chuan thingtlang mi pahnih a chan chhuah chung chang chu halo soi pui meka apa chuan chu mi te chan chhuak tura hanun chan huama a bei chu Albert chu a hle in lo hria chuti lain a unau pa chai ve thunge ro chuan huisen thlak a lo ti ve hle thunga nei chuti anga ami chan chhuah te wanga liama tur po chu Albert chuan hreom po ati lo ti te ha soya ama enkol tu thingtlang nula zuna chun a wei thu te ha soita maro chu apa chuan chu thil chu alo tui pui lo hle mai apa chuan Albert chu a sarmon khumta nupui ane yani poin meche za om tak chung ko hung tak chung ko za om tak atanga lo seilian ani ngei turani hatitlat mai ama zol pui ama level pui ngei mai chu nei se adu ti te hasoya malam huntur uluk taka thlir turin Albert chu a sarmon khumta chiam mai ani thingtlang nula chu an hnim po hnim nai lo turin atia an zol pui nula tuem ver chu thlang turin Albert chu atur ngal ut mai chuti lai chuan phít chuan a chiat ho chu marcha lo mal pui meka an marcha ken tur chu nal tok lo riu hina hria chuang chuan a chiat ho te chu alo hau vel chima Albert the present turatan chuan marcha nal tak mai chu siama tuma ma se duang chu muzo silo ani chuwang chuan a chiat ho te chu chong hei ti ra te chu na vau zuya chuti lai chuan chiat ho pakhat pian chuan bua le pa chu chulai hmuna chuan ron hruaya pian chuan an hotu pa beram hu thu chu haron soya chumi nuwa chuan pit pa chu han va muta nei bua pa chuan an sumdong pa leile chuwa en kol hoa abu fai sha na te chu ru ten an lak sak vek si awang chuan sumdong pa poisa chu a pe thei talova ngai dam malo dilani sumdong pa chuan poisa pek tura nei lo wang chuan bua pa chu a hau hrepa ani chuan ngai dam madil ta chung mai a leile chu en kol tire ram tur chu na ngena chuti ni lo chuan chong heya hanom mai tur thu te ha soi afanu nen chuan khongai ram turi na ngena buan en chuan a ma chuan thin ngai da man dil ta sumdong pa chuan bua chu ham hu chuan mel tra ti hle maya me chedu tak kaloni bok nen bua chu chial lo la ka ril ruk ta nei apa hena chuan bua chu chial ho chuna dil ta ti chuna ba te chu hangai dam bokang ti soi bok pit chuan a paril ru chu halo sheran maya nang duang chuan alo thik nga le me mai box si apa chuan rem ti chi alowa a mai ro chu bua chuan a she lem lo thu a soi tatlat maya apa ne na chuan pom mai turin alo nora apari ru ha tur chu ha don ngam lo ani apari ru chu pit chuan a hriat chi nei ma wang chuan bua chu an hen om turin ala ta dai maya apa chuan a ui ruang reng hle ma se a fanuina hati miwo wang chuan an hial ngam tabik lova chumi zan chuan pit nena chuan bua chuan lom thu te ha hrila an hena om tura ati wang chuan limhmel putak chuan chibai abuka ma se pit chuan chutiang chuan lo ngai ve o zong lo mai apaina adu duwa a khoi thelo na turin an hena ala mai jok ti asoya a khongai wang ni lovin aparil ru ati kholo a hlau wanga hruai mai ani thu chu ha hril ta zeka atu kholo war chuan Albert de unau lo thlen lom na chu han buat sai tranta papo chu ha phur vut kher mai chuti ra chuan bazara chuan phit chuan nang duang le buat chu aron hruaya tuna tang chuan buat chu a chi lo ani ngar to don nang duang le phit te chuan Albert te unau chu vaen an dua an kianga chuan buat chu aron kalphe po an phal sak lo thaira le tur te chu uluk takalo thlang turin buat chu phit chuan atia bua chuan zaidam takin itiang ang chuan kaloti donia tin lo changa chiti lain nang duang le pitte chu Albert te unau omna lama chuan ron kalta chiti lai chuan Albert chu lai lira chuan ron chuangin Albert chuan bua bazar lai chu hawa muwa
amai ro chu adin zong ading em lo a thlir liam zui ta vong mai ani chuti lai chuan nang duang chu pit bula chuan ron kala pit hena chuan nang duang chuan alberta chu akal chu lok thu lo sila aron le wat don yo mi na soi nge reivang lo chuan albert chu mishing nu thei tolai lira hen ron chuanga anin kota chuan dingin a chuan mante hapek velai chuan pit le nang duang te chuan an lo en renga nang duang chuan a pi hena chuan kawazot chiang nge so ni le ni lo atia an lampan chuan avakal pheya chulai muna chial ho pakhat nera chuan albert chu ni le ni lo vazota ani ngei thu hriat taka chuan api hena lom takin naron kala api hena chuan albert chu hani thu soya phit chuan albert chu meltra atin pasara nei nge tumru hlemai in an tlen hnuwa chuan nang duang chuan albert te han mu thu chu ha soi vela chial ho dang te chuan khoya nge in huwa anina churin kalem ni tia zo chuan a in trong ok te hlemai chulai hmuna chuan an kalti chu soi sera chu api chu na haw ngei don si mase bazara kan huwa rickshaw aron chuang alomale haloti chuta chuan ngei tia hati tak zera chuan spices kan leya ti na changa khongai spices le chu an ti le taka chuan buai na le takalom le he buakha bazara kan thei hil dai mai hati ta chul maya ti chuan bua chu valam le ngei tur chuan noi chu hakalta mirang te chuan bua chu a thei hirawang chuan ani chu an lo zil lui luya ma se chial ho zinga po pitilom berani wang chuan nang duang chu tu ma chuan an khingam chuang lo ani chutia bualam tura noi kal chukta chu chialo pian chuan zui vele ngala chutia in nalama chuan sakor to lai lir ron tlanen chuan noi chu anin suteu hle sakor to lai lir chuan tang chuan cheta unau pa chai chu haron chuga ani chuan anar le na lo te haron zota an pani chuan ain mel ta vong mai ani chutia nin biak vel lai chuan pian chu haron thlenga pian chuan choi chu athik ang reng hle maya ma se noi chuan zaido tak chuan choi chu abe shama choi chuan chutia nula an sut parawang chuan ain thiam lo ru hle maya ma se asut te berla chuan an that thuan soi boxi ti chuna tolai lir lama chuan choi chu ha kal pheita pian le noi te chuan ani chu anen liam zui ta vong mai ani chutia kal liam tak nuwa chuan pian le noi te chu anin hau zui le ta pian chuan noi chu abem ngara ma se noi la chuan a chang du boxi lo pian chuan a beidong mai don lo ti te chu ha soi kum boka chuti lai chuan bua chu ron ho vele to in phit chuan lo hau vel meka ma se phit te khan anon le ma chu lowom tura han ti wang khan bua chu khoya ma alo kalson ngam lo hi lo nia thuo ya wanga hau atur chu aril ru chu anak le amaro chuti thei anei box si lo chuti lo hau vel lai chu na pa chuan phit ne na chuan hetiang che lo alu tu khi eng tin ngei kol tu jok kan ne na lom sela ha tha jokang alo ti chuan aril ru chu phit chuan a hret hiama apa chuan bua chu hangai zong ani ti hri chian em awangin yang point a sela kabul hnaya ka da reng don afin thei ma chu ka vo mai don ani hati chutiang thu te ha hriat ta ka chuan bua chu haril ruan na hle maya ti thei la chu ha nei der box si lo phit chuan apa chu har san na nei le nei lo te zota ma se apa chuan har san na ka nei lo ve tin afanu chu hatlon le ta zoka chumi nuwa chuan pit chuan ei tur te chu ha siama chung thil chu alberta te chung ko ei turin ron ken atuma a siam uluk le mai chielo te siam po phalloin ama ngei na siama alberta palaka chuan mak mu thata tum le ni an nuwa chuan chielo nang duang chuan chielo ho chu halo rem meka anei tur ken te chu chielo te chuan pakhat te in an keng trewa an kaldan tur chu nang duang chuan alo siam rema chutia midang te hanin siam rem lai chuan bua ve tungero chu thilrit angreng tak chun ken tirbi ka phit chuan thimkhur taka che turin a cha a che chual chuan hremna apum pel don lo ti te hril bok chumin huwa chuan pa ber po chu ron lang ve ta pa ber po chuan singa chuan ron kal ve don ani chutia thui ve mai an kal huwa chuan an maniang boka alberta tel lo thlen lom na kal ve tur mai chia te chu han to ka chunu po chuan alberta nu pui ti ngai chu halo tum ve boka mak pa interview ni lovin nupui tur interview ani ber zokang chumi te chu ti boidan tur pit chuan angai tua ti chuan nang duang nen chuan aim beruta ser mai ti chuan an pani chuan ruam han na han siam dun ta an hunglama chuan pit chu kalsonin bua chu alo ko dinga athil ken chu ha ken saka
nang duang nen chuan mun danga kal turin atir bo ta ne atira chuan bua chuan han hnial deuh ma sela han hnial ngam bok silo ti chuan an elpui te hnung lama chuan bua le nang duang chun kala nang duang chuan bua chu anam kat dora an ni ho chu vasu buita an thilei tur kente chu adar ta chum chum maya chuti an thilei tur kente haron su dar te vek ta ka wang chuan an elpui nu chu athina ur le maya chuti lain an ko ber tur la chu bua chu ni si bua chuan thil thlen dan chu soi vem bok ma sela chialo mai ania ha thu soi chun ring lo ti chuan an elpui nu chuan bua chu a hau ta rep rep maya chumin hu chuan albert tein chu han ni ho chuan an watleng ta albert le apa po chuan an lo lom thiam hle pit chuan albert chu pasala nei ngei chu tum ru hle a anei theina turani phot chuan eng thil ti ma chu hre lo albert apa po chuan an ni chu za tak chuan lo bi nei mel hriat tira chialo te chu mundanga an kal tir line albert le pit te chu in chung lama chu na in koma an pa te ve ve po chu an in kom bok albert chuan pit chu pangai takin abia athil nei tele athil hon thar te chu han tir boka Russia ramatranga an rimoi ngai thana hon te chu han en tira an play pa boka lim tak chu na in koma an ti tia chuti lai chuan ena chuan rimoi na la zet mai chu haron tuma an ni ho chuan an enta sap sap mai chutia ena in rimoi tum lai chuan chilo ho chuan aron en ve boka chilo dang zong chu han tlana chuti line bua po chuan kalve ril ruga ma se nang duang chuan a phal sak lo chulai hmuna chuan lo om thlat turin atia bua chuan chaw ve hle ma sela a kal ngai na haum talowani chial hote chuan kong khara tang chuan an pu te ho khosa ji chu han lo thlira ena chu rimoi tum thiam takani wang chuan an ni ho chuan an lom hle chuti albert le pitte an lo in kom vel lai chuan choile ana te chuan an lo thlir ve renga chuti lain bua chuan chulai om reng chu theilovin ilam chu haron pan veta ain chak ve ma wang chuan aru theang berin aron en veta chutia aron bi thla lai chuan albert chuan ani chu hawa muta hlau mai sumi ni wang chuan pit chu kal sanin alam pan chuan aron kalta anung lama tang chuan vakhoi thutin albert chu amu chuan bua chu a phudor mai albert chuan chulai hmuna bua amu wang chuan alom hle maya bonen chuan ain ngai zong theido ni na hria ma se bua chuan thilom dan chu ha hrila chulai hmuna aron kal dan te ha soi vek boka chial ho ani tak dan te apa in leibat na sat lutu ka wanga chial ho atana ngai thu te ha soya atan chuan ani chu anei theidon lo ani ti te ha hril vek bok chuti lain pit chuan albert chu haro zong vereng boka bua chu ha thu soya wang chuan lung chian ami tuitla chuti lain albert chuan ami tuitla te chu halo hru khul saka nakina chuan pit chuan aron mutatlat mai amero chu albert le tunge in bia chu shehau lova abul na chuan ron kalin abiak chu ron enatuma ma se bua chu ban phena lo biru man lau mai chumin huwa chuan albert le pit te chu in chung lama chuan anom chho le ta chuti lai chuan bua chu ban phena tang chuan ron chuka aruk ta chuan albert chu a mai ve mema amero chu atan chuan nei thei ani don box silo andin mun chu hain thlawe me mai si an ei lein turte ina hunte han man zo ta nuwa chuan pitte po chu an holo ngai ta albert chu naron thla thlapa apa po chu naron thla ve bok ti chuan lim takin ain mang tha ta loma chuti lain bua chu akal fal bika albert la chuan a bengam bok to silowa bua chu han hrem ma hlawani choi chuan om dan chu mak ati dewa wang chuan albert hena chuan thil thlen dan chu zota albert chuan unau pa chu thil zong zong chu hril vek mase unau pa chuan chielo din mun chu ala hre thiam lo ani apa chuan bua chu ha du don lo ti albert chuan hre chianga apa hena chuan a kalpui ngam hau lo mai albert chu hari ruwa bui lea a mei chem mangai chu sal ani miau si apa chuan entika ma apom thei ngai don lo ti chianga lelama chuan bua chuan a thian nu noi hena chuan amma poa albert nen chun aloin ton to thu chu halo hril ve mek boka suamangten an suam laia aron chan chu dan te chu noi hena chun a hril vek mai ani chu ha mai thu te soi ve ma sera engma om ziom don lo ti te ha soya ani chuan ami mai chu entika ma anei thei ngai don lo ti te ha soya atu jing khuro war chuan chial ho te chuan phit churon zuin an ei tur te chu haron ken saka an pa fa an ei tur chu chial ho te chuan aron keng dieta an pur te le an pi te chu an za le ani
Mania an vakal na chan chin te chu an pa fa chu nan soiduna pit chuan Albert chu min thei nge in beise a beise ang nge chuan an in lampan chuan Albert chu anau tenen chu naron kal ve boka pit chuan ama wanga haron kal ni nge ya angai ni Albert chuan apple chu haron ken sak tre umai chung te wang chuan pit chuan lom thu lo shil boka chuti lai chuan nang duang chu chial ho bula chuan ron tlana limzet chuan ron awin Albert chu an in lama aron kal thu chu ha soita chuti lai chuan bua chu ha nuim rui mai pit waron kal ni in nang duang chuan a soi boxia aruk tak chuan a pi chu thik ru hle ne nang duang chuan ai tur chu peturin bua khera chu haron tir zui le hala bua chuan ai tur chu ron join Albert po chu naron hu ve boka ti chuan episode 1 chu halo zo le ta atop thelo thir zo vain kaloma lo damula lo selula episode 2 nanin mule thui kan tum donia